sain hun tha min petu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu kan chhiar ange. Hebrai bungsawm pakhat chang khatna he thu hi ka chhiar ngunah ka duh khawp mai a. Hebrai bungsawm pakhat chang khatna tin rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna thil hmuh loh te hriat fiahna a ni. Pakhat kan chhiar leh ange. Korinth thawnkhat bungkua chang 24 na atang Korinth thawnkhat bungkua chang 24 na atang intlansiak hote chu an zaiin an tlan a, nimahsela pakhat chauhin lawmman a hmu thin tih in hre lovem ni? In hmuh theih nan chutiang tak chuan tlan rawh u. Tin, intlansiakna te chuan a bei chal chal apiang chu engkimah an insum thin a ni. Anni zawngin lal lukhum chhe thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan lal lukhum chhe thei lo hmu turin. Chuti chuan tiamchin lam panin ka tlan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek zawk thin. Chuvang chuan ka taksa ka tichhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh a ni. Chuti lo chuan midangte hnenah ka tlangaupui hnu pawhin Eng emaw tiin keimah ngei hi paihthlak in ka awm dah ange. Umm, a tawp ber nan hi kan chhiar leh ange. Rom Bungli chang sawmpariatna Rom Bungli chang sawmpariatna Beiseina awm a awm loh pawhin ani chuan beisei takin a ring a, chi tam tak te pa a lo nih theih nan khiti zat khian i thlah te an la awm ang ti a hrilh ang khan Kan thuchhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Umm. Tawi tein kan ṭawngṭai ange. Lalpa duh tak min hmangaihtu hun ṭha leh hun lawmawm min pe a. Chutih rual chuan kan hmaah he kan hun hmanna tur kawngah hian eng eng maw a kan rin loh thil te, kan beisei loh thil te pawh a tla tel zauh zauh a ni. Chuti rual chuan Lalpa nangmah rinna leh beiseinaah chuan chutiang chu Lalpa kan hma lo thleng mah sela, rinna leh beiseinaah chuan thil a lo hlawhtling thin a, chu chuan nangmah kan rinna a ti nghet thin. Chuvang chuan zaninah pawh hian chu rinna beiseina chuan Lalpa kan za hian min ti nghet leh sela, zaninah ngei mai pawh chu mi avang chuan kan za vai mai hian a tharin rinna chak tak nei thei turin min buatsaih ang che. Engpawh ni sela, kan awka leh ngaithlatute rilru thinlungah nasa takin nangmah hna thawk ang che. Heng zawng zawng hi Pa Isua Krista hming lawmthu te sawi chung ka rawn dil a che. Amen. Umm. Zaninah thupuia kan thlan chu rinna in beisei rawh, rinna in beisei rawh tih a nia. A thu hma kan nei anga ni e kha i Pathian rawngbâwl tur hianin mi luhlul deuh hlek nih hi a ngai niin ka hria a. A zawna te pawh an lo luhlul a, mahse Pathianin a lo duh em em a, an luhlulna kha mi luhlul reng reng chu an nghet a ni maw? Mi tiang in an awm mai mai lo, an luhlul a, mahse an luhlulna khan an ding nghet a ni. Chutiang chiah chuan an nih lehna zelah pawh an ding nghet. Jakob-a ngei mai pawh kha i a luhlul a ni, Pathian a buan a ni, mahse a luhlulna kha eng vang nge tih chuan Pathian a beiseina avang zawk a luhlul a ni. Kha luhlulna Pathian a beiseina avanga a luhlulna kha i Pathianin a duh em em a, kha mi luhlul kha a rawn bawl tur pawn a nghet tlat dawn, a nghet chiah dawn tih a hriat avang khanin kha mi luhlula kha a nghet pelh sawlh a, tichuanin i Pathian ropui zia te pawh kha a lo hriat fiah phah ni te pawn ka hria, chuvang chuan mi luhlul nih hi a tha ni tih kha kan thu hma duh a, chuanin i kan thupui rinna in beisei rawh tih kha i zaninah pawh hian a tangkai hlein ka hria a, hei niwil lam atang tawh a i helai hun hman ah beiseina kan nei tlang a, ih mahse a kar lakah khan thil a lo tla a, chuanin zaninah pawh helai hmuna hun hman turah hian ih ruah a rawn sur a, ah kan rawn kal theih ngang aw tih tur khawp khanin ih ruah kha tam a ni, mahse ka thupui thlan kha fuh hle ka hria, rinna in beisei rawh tih kha a fuh hle ka hria, zaninah helai hmun kan rawn thlen pawn khatiang khanin thil a lo thleng zel a, amaherawh chu ih ka rilru tawngtaina chuan Lalpa zan ah hian min telpui dawn loh chuan thil tlang lo lo mai se a, mahse min telpui dawn erawh chuan eng sil a tih khanin ka rilru tawngtaina khan a lo awm a ni. Chutah chuanin rinna in beisei rawh tih kha kan thupui thupui kan neih hi zaninah pawh khan a lo tangkai chho zel mai a tih kha kan sawi duh a, chuan han sawi chho mawp mawp ta ila hei mihring hi kan lo pian chhuah atang hian Pathian pawh kan hriat hma hauh atang. I Lal Isua pawh kan hriat hma hauh atang hian mihring hi keimahni hian rinna eng eng emaw chak tak mai hi kan nei a ni. Kan pi leh pute hun atang tawhin rinna, Pathian kan va rinna ni kher loin eng emaw rinna an beiseina ah huaisen takin an lo i enge an lo ding chhuak a, enge i milu milu la hnam an lo nihna zawnah te pawh huaisen takin i khatiang khan an lo ding nghet tlat a ni. Harsa chung chungin an lo ding nghet a, mahse chu mi an rinna chuan Pathian an va rinna kha a tel chuang lo. Mahse kha mi mihring lo pian chhuah rinna kha huaisen takin an kalpui a, chu chuan anmahniah nasa takin hna a thawk ve ni tih te kha i a lang chiang em em mai a. Chuanin hei infiamna zawnah te pawh han thlir ta ila, ring rinna han tih hian mihring nun hi i Pathian kan va rin ai mah rinna han tih tawp hian, beiseina han tih tawp hian mihring hi nasa tak maiin a kuai her thei a. Infiam mite han thlir ta ila, Infiam mi pawh Pathian ringtu ni lem lo pawh enge a rinna avang te a beiseina avang te khanin enge exer lakna zawnah te pawh kum tam tak exer an han la a, chawl hman lovin tah chuan exer an lak chhan chu an lo chak nan te an pian lo nalh nan te a ni. Mahse ringtu an ni kher lo, mahse kha an rinna an beiseina kha i huaisen takin an dinpui a, chu chuan an taksa lo siam lian a, an taksa lo siam nalh a, chumi chuan i anmahni nih tur An nih phak bak ai nasa khan an mahni nunah khan a nih tir a, enge an taksa te a lo lian tha kha tiang chiah mai. Mahse chu chu engvang nge ka sawi hmasak tih chuanin chu rinna lo awma chu Pathian hnena kan lo hlan a lo ngai tihna a ni. Chumi mihringna rinna beiseina kan neihna chu Pathian hnenah kan lo hlan a ngai tihna a ni. Ih chumi Pathian hnena kan hlan loh chuan kan rinna chu a lem vek a ni. Khawvela kan rinna kan va beiseina te pawh kha keimahni nunah khan rei tak min hruai thei lo a, Khatah khan nawmna pakhat mah awm lo ni. Kha kan rinna khan kal ngar ngar pawh ni la, Pathianah kan hna loh chuan kha rinna kha, kan beiseina kha Pathianah kan hna loh chuan khami rinna khan keimahni nun hi engtin emaw tak a dengna leh thin a ni, a tina leh thin a ni. Chuvang chuanin i keimahni nunah hian rinna a kan beiseina chu Pathian hnena kan lo nghah a lo ngai ta a ni. Nu pakhat chuanin tian a tia tha khawp mai a, i Pathianah ka piang thar a, tian ka nun hi tian a lo danglam a, zaithiam te hi ih ka duh em em mai a, chuan ih pawisa te hi ka va pe thin a, engvanga pe nge ka nih ka pek chhan chu kha mi zaithiam ang kha fanu neih ve ka duh a, ka rinna leh ka beiseina in pawisa ka va pe a, chu ka rinna leh ka beiseina avang chuanin chu ih pawisa ka pek hmang chuanin ka fate hi zaithiam lo ni ve sela a ti a. Ih chuan pakhat leh chuanin ih hetianga rawngbawltu ang chi te leh ah mi chi hrang hrang ka lawm zawnga te ah sum leh pai ka va pek hian Pathian ka rinna atang ka beiseina in ka pe thin a, chu chuanin ah rawngbawltu ka va pek chuan ka fate hi rawngbawltu ni ve sela tihna thinlung rilru beiseina in ka va pe thin a a ti a ni, a tha ka ti khawp mai a ni. Hei ringtu tam tak te chu ih biakina kan inkhawm theih lai pawn Kan va inkhawm a, thawhlawm te pawh dan pangngai angin Pathian a lawm ni chung si khan kan va pe mai a ni. Mahse chu chu a lo tawk lo a, rinna a beiseina kan neih chuan chu chu Pathianin min lo hriatpui a, chu mi hmang chuan keimahni nuna hi ih nasa takin chona min pe a ni. Chu kan rinna kan beiseina chu a pawimawh hlein ka hria, dan pangngai ai mah a Pathian a beisei kan lo neih kha Pathianin a duh a ni. Chuvang chuanin ih Bible-ah thu ah han lut ta ila, umm. I chanchin tha Mathaia bungriat thu ah chuanin i sipai za hotu khanin Lal Isua rawn kal lai khan Lal Isua kha a ring a ni. I ka nau hi a dam lo tlat mai a, min lo tih dam sak teh a, a ti a. Lal Isua chuanin chu thil chu a hria a ni, Aw, ka rawn kal ang a, i ka rawn ti dam ang, a ti. Amaherawhchu Kha i sipai zautu khanin Lal Isua ang lo takin beiseina a lo nei zawk a, chu a beiseina chu eng nge tih chuan a beiseina chu Lal Isua kha a hre chiang a, a ring bawk a, kan inah i rawn kal, inah i rawn kal a ngai lo, thu chauh sawi la a dam mai ang a ti a ni. Tah chuanin Lal Isua chuanin i chu rinna chu mak a ti lutuk a ni, i rinna angin i chungah lo thleng rawh se a ti. Lal Isua kha chu inah chuan luh a ngai lo va, A tawng mai khan chu beiseina chuan damna keng tel a ni. Chuvang chuanin Pathian kan rinna kan beiseina a san poh leh a nasat poh leh mihring nun pawih a vawng a ni. Infiam miten enge khawvelah san an duh a, san an duh chuan mihring nunah pawh hrek ngai awm, enge an hrek tur chu kha mi san tir thei lo, an taksa ah pawh i tichhe thei thil kha an hrek hmak mai a ni. Hei chu ka tan a tha lo a ni tiin an hrek hmak mai a ni. Kha an rinna leh an tumna khan an ti mai mai lova, anmahni a hrek ngai dal theitu, anmahni a tha lo a ni tih an hriat kha an hrek ngam a ni. Chu mi an hrekna chuanin i anmahni pawh an nih dan tur ang tak ni thei turin an taksa pawh an lo vawng thianghlimin an nih dan tur an lo ni chhuak thin a ni. Mahse kha kha chu i enge khawvelah te pawh i i thil intlansiakna ang mai a ni. Mahse Pathian ringtu te pawh hi Pathian kan rinna te kan beiseina maiah hian taksa hrek lo ringtu kan nih ang tih te pawh hi hlauhawm a ni. Taksa vawng lo ringtu te pawh kha kan nih a hlauhawm a ni. Mahse i Pathian kan rinna chuan taksa khawih tel tur a ni. Tirhkoh Paula'n a sawi ang khan Tirhkoh Paula chuanin I keimah mei engtinge tih mi zawng zawng ka lak luh theih nan te a tia Pathian rawngbawltu ka ni reng chung pawh hian paihthlak ka la ni thei. Chuvang chuan ka intichhel a, ka taksa ka thuhnuaia ka dah thin a ti. Engvange a taksa kha a thuhnuaia a dah theihna chhan a rin Pathian tan a rin atan a ke pen zel a duhna khan a taksa hrek duhna a pe a. Lal Isua kan Pathian khan i taksa kha ka lo hrek sak ang che a ti lo. A rinna leh a beiseina zawk ah khan a taksa a lo A taksa a lo tichhel a, a taksa a tihchhelna tur a hre chiang a ni maw? A taksa a tichhel mai mai lo, a tihchhelna tur a rinah a chian avangin a taksa a tichhel a, mahni mai kha enge a inbuan a in enge midang mai enge midang lak luh a duhna avang khan mahni kha theih tawk chhuahin engkim kha engkim a inhrek a, tichuan engkim a thu zawmin a lo kalpui a ni. A rawng ka lo bawl tawh si a. Rawng ka bawl a, a a tawk viau law mi han ti ai mah khan midang lak lu leh zel a duhna khan amah chona a pe a, chu chuan a taksa kha a ti chhel a, a thuhnuai a dah theih phah thin ni. Chuvang chuan keini ngei mai pawh hi ih kan taksa thuhnuai dah si lo hianin ih Pathian rawng te pawh a lo bawl theih amaherawh chu taksa kan thuhnuai kan dahna khan chu pakhat kha pahnih a ni maw? Hmeltha chuanin hmeltha chuanin hip theih an nei. Mahse an hip chin aia tam an hip theih nan chuan anmahni an intihchhel a, ih an lo kal deuh deuh a, rinna nen, beiseina nena Pathian beiseina nen an kal chuan hmelthatna piah lam ramah khan Pathian pawlna nen chu an rawngbawlna kha a chi hnih thum daih mai a ni. Chuvang chuan khatiang khawpa keimahni ah hian rinna beiseina kan nei tlat hi a ngai a ni. Ih kana nu hmeichhe rinna pawh kha an sawi leh ta ila a fanu kha ramhuain a tibuai tlat mai a ni. Mahse Lal Isua au lawp lawp a, a Lal Isua hnung zui te pawh khan khami au kha an lo hria a ni. Mahse Lal Isua chuan ngaihsak lo ang tak mai in a awm. Mahse Kana nu hmeichhe rinna chuanin khatiang mai mai kha a rinna leh a beiseina kha tichawl thei a ni tih a tichawl thei a ni lo zia hria a. Khami Lal Isuain hnuchhawn angin ngai mahsela a rinna leh a beisei avang khanin Lal Isua chu a zui zel a, chu Kana nu hmeichhe rinna chu a lo hlawhtling reng bawk a ni. Chuvang chuan I Lal Isua kan rinna zawnah hianin i a pawimawh em em chu rinna tak tak nena beiseina tak tak nena kan tih ngai chhungkua kan sawi leh ta ila. Chhungkua pawh ringtu kan ni a, chhungkua Lalpa beiseitu kan ni thin a. Chutih rual chuan chhungkua chuan eng emaw kawhmawh bawl ang chi te pawh an lo awm thin. Tah chuanin chu kawhmawh bawl chu I Lal Isua kha chhungkua Pathian mite tan khan a lo tha a lo hlu ni. Khami kha kawhmawh bawl kha awm lo ta se, i Lal Isua kan biakna tur tam tak kha kan lo be lo thei. Mahse kawhmawh bawl pakhat an lo awm khan khami a thatna tur chuan tawngtai ka ngai ni tih kha nasa takin chona kha chhungkua khan a pe ni. Mahse chhungkaw tam tak chuanin Lal Isua kha thla hnih thumah koh thlen an tum a. Lal Isua kha khami kawhmawh bawl siam tha tur khan thla thum daih emaw Kar hnih thumah koh thlak an tum thin a ni. Mahse a hei hi a pawi em em a ni. Chu chuan an rinna chu an rinna chu a ti tawp thin a, an beiseina a ti tawp thin a. A pawimawh em em chu kan chhungkaw zinga tha thei lo pakhat a lo awm a nih chuan kha avang ringawt pawh khanin kei hi nasa taka ka lo tawngtai chuan kan chhungkua kawhmawh bawl avang khan kei hi rinna kawngah siam len ka lo ni zawk a ni maw? Ka rawngbâwl sak nia ka ngaih ai mah khan kei hian ka lo hlawkpui a maw? Pathian nen kan lo inhnaih deuh deuh a, kan lo inhnaih tawh kha chuanin khami kan ih kan chhungkaw zinga enge harsa kan lo ti em em kha kan va veina em em ai mah khan kan nun khan a luan chhuah tawh vangin kha nun luang chhuak kha chhungkua mi khan a hmuh hmaih thei tawh lo. A hmuh hmaih loh chuan enge a nunah khanin Kha nun nih ve chakna kha a nei a ni maw? Kha nun nih ve chakna a neihna na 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 chuan Pathian a rinna a lo awm a maw? Pathian beiseina ama nunah a lo piang a maw? Kha mi khanin chhungkua kha tum loh tak te pawh khan a lo siam tha daih zawk a ni. Chuvang chuan rinna leh beiseina hi a pawimawh hle a ni. Kan rinna leh kan beiseina a pawimawh a ni. Han ngaihtuah leh ta ila nu leh pa te pawh harsa takin enge. Mipa hmeichhia chu an lo inngaizawng a ni. An inngaizawng a harsa takin an lo innei a ni. An han dream a ni. An rinna in an han dream a. Nakinah chuanin nupui kan han innei ang a, kan han innei a, fate kan han nei ang a, an han ti a ni. An rin ang ngei maiin fa an lo nei a ni. Tah chuan fa an neih hnu khanin harsatna leh buaina te an han tawk chho a. Kan fa a lian anga nakinah chuan min han chawm chho ang tihna nen beiseina an han nei chho zel a ni. Mahse an rinna an beiseina neih, an fa an beiseina neih kha i kum khatah thleng zuk zuk zung zung lo tiraw? Min chawm ang an tia khan kum 18 bawr vel anin a chawm daih chu. Keimahni kan rinna kan chhungkua a lo harsa nih pawn kan fa in min chawm ang ti a ka rinna chu kum ka nghak thei maw? Ka fa ka chawm ang I ka fa in min chawm ang ti a, ka fa laka beiseina ka neih chu i thla hnih thum ringawt ah khanin i ka beiseina ka dah lo maw? Kum tam tak a lo chhan len nghak turin chhungkua pawh lo harsa mah sela ka fa hi ka chawm a ngai ni, a zirna ah hianin i a kal zel a ngai si a tiin keimahni kan harsana kan buaina kha hneh thei turin kha kan fate kan rinna kan beiseina khan keimahni nun kha I nasa takin min ti phur zawk a ni maw? Hna pawh va thawkin a hreawm pawh va ti thin mah ila, ka fa tan maw, kan chhungkaw tan kan tihna zel khanin hetah beiseina kha tawi te min neih tir lo a, beiseina thui tak min neih tir thin a ni. Chutiang ang chiah chuan chhungkua pawh chu kan beiseina chu i kan neih a ngai hle in ka hria, chhungkua kan tih ah khan chhungkua eng emaw kawhmawh bawl ang chi deuh an lo awm pawh khan khatiang beiseina thui tak kha kan neih a ngai hle in ka hria a. Chuanin tun ang laiah te pawh ah hri te pawh tian eh an nasa em em a, tam tak chuanin ih kan mihring lam nawmna kan rinna kan beiseina tiat kha Pathian hnenah kan va pe lo a ni. Kan rinna kan beiseina kha tawi te in eh hri a lo reh theih nan maw chu mai ni lovin rei lo te ah hri hi a lo kian theih nan tiin kan rinna leh kan beiseina kha Pathianah kan va pe a ni. Mahse Pathiana kan va pek kan rinna kan beiseina chu a tawi lutuk tiraw thla hnih te daih a. I kar hnih te daih a, i a then phei chu ni hnih thum te daih a ni. A chhan chu kha kan rinna kan beiseina kha a rawn thleng zung zung lo. Mahse a rawn thlen zung zung lo khan keini khan kan lo hnaih telh telh thung. Chuvang chuan beiseina beiseina nasa tak kan lo neih a lo ngai a, rinna nasa tak kan lo neih a ngai a ni. Hei han sawi ta ila. Tian kan rinna avang te, kan beiseina avang ten Pathian rawng kan theih ang tawk tawkin kan han bawl tlang thin a. Chutih lai chuan i chhungkua ah ah ringtu ka ni si a, ka nih loh dan tur ang takin i ka va nung chhuak leh thin a. Maw, khatah khan sual ka va ti ni chuang lo, mahse min lo duhthusam ang tak khan ka va nung chhuak zo lo tih ka inhre thin a. Thiante zingah pawh ringtu ka nihna ang tak min lo beisei ang si khan ka va nung chhuak zo lo tih ka inhre thin a. Chuanin i khawtlangah pawh, ah kohhranah pawh niang i ni tura ka induh ngawih ngawih ang kha ka va ni chhuak zo lo niin ka inhre thin a ni. Mahse chu mi ka inhriatna tak mai chuan keimah nunah thiam loh min chantir a. Lal Isua en lovin keimah ka in en a. Chu chuan keimah thiam loh ka inchantir a, chu chuan min ti dawi thei maw? Khami kha kan rinna leh kan beiseina in min kai harh leh rawh se maw? Keimahni chu ti kha kan ni. Mahse Lal Isua chu a tling zo a, rin tlak a ni a, beisei tlak a ni a, chuvang chuan kan rinna leh kan beiseina khan min kai harh leh se la maw? Keimahni chu khatiang kha kan ni, mahse kan rinna kan beiseina hian min kai harh leh rawh se. Min kai harh a nih chuanin maw? Keimahni nun hi i kan nih phak loh nia kan ngaihah khan kan lo ding ang a maw? Chu mai chu ni lovin zalenna chu kan rinna kan beiseina chuan Thlarau Thianghlim ten min lo luah khat a, chu mi ah chuan hlima khah liamna te a lo awm a. Chutah chuanin i thihna pawh ni se enge lawmna te lo awm a. Chu kan rinna kan beiseina chuan tawrhna hmunah te pawh lawmna a lo keng tel a, a chu mai chu ni lovin keimahni nun hrim hrimah pawh buaina nitin zantin pawh tawk mai la, chu chu kan rinna kan beiseina chuan Pathian hnenah tlu lut turin min lo nawr kal tawh a maw? Min lo nawr kal thin avangin kan hreawmna zawng zawng pawh kha lawmna a lo chang a ni. Chu chu engvang nge a lo chan tih chuan kan rinna leh kan beiseina kha a pawimawh a ni. Kan rinna kha kan beiseina kha a pawimawh a ni. Abrahama ngei mai pawh kha kan chhiar tak ang khan beisei tur awm tawh lo ah pawh khan beisei chungin rinna in a ding a ni. Abrahama hi a pui hle mai a. Tun hunah hian kum zami kan awm lo a, kum sawmkaw pakaw mi nupui nei pawh kan awm lo. Mahse, Abrahama chu kum za dawn a lo ni a, a nupui pawh kum 90 pakua a lo ni a. Khatianga fa han nei tur kha chuanin mihring rinna, mihring rinna kha chu a a ral ve deuh pawn a rinawm. Amaherawhchu, Mihring rinna anga ring lovin Pathian a rinawm a ni tiin beisei awm tawh loh ah chuan beisei chungin a ring a. Tichuan chi tam tak te pa chu mai chu ni lovin rinna pa tih hial a lo ni. Ah, Bible ah inziak alawm, Abrahama te chu ah Pathian mithlan a nia, ah Pathianin a duhsak a ti te pawh ah kan lo awm mai thei. Mahse a ni lo. I Rom bungli thu hi an chhiar ila, uluk takin Rom bungli thu hi chhiar tawp ila, Abrahama tan chaw a ni lo, amah anga rinna nei ve te tan i Abrahama chan hi a chan the ni tih hi hetlai bungli thu ah pawh hian min hrilh a ni. Chuvang chuanin a pawimawh hle a, hei i rinna beiseina tihah hianin chiang deuh maiin i mahni chanchin han sawi ta ila, Kan thiante ho nen Pathianah kan lo tui a, kan lo khat liam a, aa zel chhunga bang hung chhungah kan tei rak rak mai a, kan hlim ve tawh sia, kan lawm tawh sia. Mahse zel chauh kha a tawk zo lo kha kan ti ve thin a ni, kan rilru chuan pawn lamah pawhin min hman chu a duang mawle kan ti thin a, tah chuanin tlai ni tla tur ka thlir pahin Kan thiante ho nen chuan aah pawn lamah te han chhuak tlang ila aw, Pathian te han fak ho ila a van nuam dawn tak em kan ti thin a ma. Kheprai bung sawm pakhat chang khat thu ka rawn chhiar ang khan rinna chu thil beisei te awm nge hriatna, thil hmuh theih lo te hriat fiahna a ni. Kha tah kan awm lai khanin Kan mitin kan va hmu lo a, pawn hi kan va hmu lo. Mahse kan beiseina chuan pawn min hruai thleng a, kan beiseina chuan rawng bawl turin Pathianin min la hung dawn a ni tih beiseina in min hmuh tir a maw? Keimahni in min hmuh tir a, he kan chhung lama kan rinna, kan beiseina khan pawnah min chhuah tir thin a ni. Chu mi kan rinna, kan beiseina chuanin a takin vawiinne hian a rawn ti hlawhtling ta maw? Kan lampui chak a. Kan tanpuite nen pawnah Pathian kan fak ho a, kan au ho a, kan lam ho a ni maw? Kha kha engvang a lo awm nge? Pathian kan rinna leh kan beiseina chu thil beisei te awm nge? Kan rinna chu thil beisei te awm nge a hriatna, thil hmuh thei lo te hriat fiahna, a hun lai chuan kan hmu thei lo alawm. Mahse kan rinna in chu kan rinna chung lam chuanin chu chu a thleng thei ni tih kan hriat avangin chu chu a takin a lo thleng reng a ni. Chuvang chuanin Pathian kan rinna hi a pawimawh lutuk a, kan beiseina hi pawimawh. Keimahni nunah hian harsatna leh buaina a lo thleng a nih pawhin chu min dahna chinah chuan Pathian kan rin tlat a, kan beiseina kan beisei tlat chuan chu min dahna chinah chuan awmzia a lo nei thin a maw? Min dahna chinah chuan lawmawm lo a lo awm tawh lo. Min dahna chin, min lo hunna chin kha a lo lawmawm fel fai vek tawh a ni maw? A hun laia kan ui em em, a hun laia thleng lo se kan tih kha Pathian kan rinna leh kan beiseina kan din chuanin a hengte a lo thleng lo ang a, hetiang hi a lo ni lo ang a tih kha a hlauhawm zek zek tawh a ni. Pakhat han sawi leh ila, umm chanchin tho hei zel chhungah khanin Kohhran upa ka nia. Chu pawh chu ka beisei phak loh tho a nia. Pathian ka rinna avanga ka beiseina a nia. Chuanin chu chu a takin a lo thleng a, Kohhran upa ka nia. Mahse, ka rin loh zawk, ka beisei loh zawk chu nihna atang kan tla chiah chu maw? Pathian kha rin loh, beisei loh kha chu rin lohna tur, beisei lohna tur kha a rawn thleng a ni. Amaherawhchu chu Pathian rinna in beiseina in ka ding a. Hetah hian tla mah ila eng emaw awmzia a nei ang tiin chu mi tlak chu ka rin loh phah lo a, ka beisei loh phah lo a, chu mi ka rinna chuanin eng emaw awmzia a nei dawn a ni tih ringin ka tawngtaina ai nasain Pathian hnenah ka tawngtai a, ka rinna te reuh te aia lianin Pathian ka ring a, ka beiseina a lo lian a. Tah tak mai chuan ka rinna leh ka beiseina chuan enge lo thleng ta? Kohhran upa dinhmunah min dintir leh a, chu mai chu duh tawk lovin medical in-charge ah maw chu nihna pahnih min belna tur chuanin ka hmaah khan fiahna maw kha dinhmunah khan min paihthlak a lo ngai a, min paihthlakna phenah khan lawmman pahnih min lo pe a maw lawmman pahnih min lo dahsak a ni. Chuvang chuanin chu chu engvanga lo awm nge? Pathian kan rinna, kan beiseina avanga chu chu lo thleng thin a ni maw? Kan rinna, kan beiseina khanin a, a, tian awm mai mai tawh ang, a, a nih nin ni rawh se. Ti ta ringawt ni ila a zu te kan in leh teng a a kan awmna tur kan zawng teng ti ta ni ila khami thil lo thleng a kha chu engtikah mah a lawmawm lo ang a, engtikah mah kha thil lo thleng kha thil tha a chhuak ngai lo vang. Mahse Pathian kan rinna kan beiseina chuanin keimahni nuna thil lo thleng zawng zawng kha awmze neiah a chantir a, chu mi chu Keimahni nunte thleng maiin kan nih zia ang ni lova kal chak turte, pen chak turtein min lo nawr a, ti zel turten min lo nawr a, a hmai nasa kal zel turten min lo thuam a. A hluin ka hria, a pawimawh hlein ka hria tih hi tlai bawk tak mai hi i hei i rinna beiseina han tih hianin tam tak hi Pathian autute hianin i hrawmte mangante an tawrh hianin Pathian an rinna kha an hlauh ta mawn tih tur hian hetah an thenawm khawvengah te an thian an rin em em ti hnial te an hrawmna kha an va ser thin a ni. Chu Pathian hnena rinna dah lo khan maw An mihringpuite hnenah rinna an va nghat ta maw? An mihringpuite chuan eng engtin nge an lo tihsak? Aw, an hrawmna kha i lawmna an lo siam tum dan chu a thenah chuan enge dawt hmang ten a then chuan an hrawm an hrawmna te i kha enge tunah kha mi inchhungkua a thenawm va pantu khanin a thenawm a va panna A va pan duhna a va sawi chiah khanin kha a thenawm nu khanin aw in pa chu emaw aw in fapa chu emaw a a thiam lo a nih chu an lo tihpui a ni maw? An lo tihpui chiah khan maw hetah a va kal hma hauh khanin a hawn chu enge Pathianah Ih, enge Pathianah vuina tur a hawn daih mai ni. Chu mi ni lova hetah chhungkua lo buaina emaw eng emaw harsatna kan lo tawh kha Pathian hnenah lo tlu lut zawk ila, Pathian lo beisei zawk ila, kha ngei maia kan rinna kan beiseina khan keimahni nunah nasa takin ih Pathian ropui zia min hmuhtir zawk a ni. Hei, inngaizawng te an lo inthen ta a ni. Inngaizawng te pawh an lo inthen a, an han inthen tawh chuanin Ih, an rilru lo ha em em a ni. Ah, hei chu Pathianin a ah min kohna ve tawh aniang a, Pathianin a keimah nunah eng emaw duh a nei ve tawh aniang a tihna chu an hre chhuak ve a ni. Mahse, an hre chhuak rei lo lutuk a, rei lo te a an ngaihzawng then te nen khan an lo inngaizawng tha leh a chu Pathian chhanna aniang a an ti leh a maw. Pathian a rinna kha beiseina kha a ni tawh lo. Mihringah khatianga i enge Pathian beisei vena tur kawng lo thlenga kha maw a nih dan tur ni lovin Pathianah i rinna tak tak beiseina tak tak a hlawhtlin hma khan khami buaina kha maw i a felna tur zawk nia an ngaih zawk an thente kha an rawn kir leh a, an hmangaih te kha an lo kir leh a tikhan I kha zawk kha chhanna maw tia tikhanin an lo inrem leh thin. Mahse kha kha nih lo zia chu rei lo te ah tikhan an intithiam lo leh a, rei lo te ah tikhanin anmahni i i nge chhungkaw nun emaw inngaihzawng nun kha mi hrim hrim ah khan buaina a lo thleng leh thin. Chuvang chuan a pawimawh ber chu chumi buaina phenah pawh chuanin Pathian kan rinna leh kan beiseina ah chuan lawmman a awm zel. Chhungkua kha kan inngeih diak diak dawn tihna a ni lo va, kan inrem diak diak dawn tihna a ni lo. Kan inhau a, kan in Enge kan in tih bar bar chang te pawh mang. Mahse, khatah tak khan Pathian kan rinna chu feh in a lo awm thin a. Khatiang a nih bar bar pawh khan Pathian hnena kan tluk luh phawt chuanin ih khatiang in hauh bar barna khan hetah ih nasa zawka thinrimna te thinurna te kha eh rawn ti dar lovin Pathian hnena kan lo tluk luh zawk chuanin ih khatiang a inhauhna zawng zawng te pawh kha ih enge nun dik min zirtirtu maw Hetah a lehpeka kan ka min ven sak tu maw? A lehpeka i kha mi ah khan ka thinrim tawh lo ang tia insum theihna min pe tu maw? Kha te kha a lo ni daih thin. Chuvang chuanin i zan inah hianin i kan rinna te, kan beiseina te hi i Pathian hnenah nghat thar leh ila, reilo te beiseina ni lo i damchhung daih rinna beiseina nei ila tih kha Zaninah hian kan sawi duh chu a ni. Aw kan thusawi te Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se.